A thiante nen intihlim turin lui lamah Reiek kai lamah tlawng an kal a, hmeichhia pathum an ni a. Chu chu an han chhuk an han insil dai vel kha an hmeichhe hruai pakhat kha tla palh ta mai a. Chumi va chhan a va la kha an thiante ho midangte pawh kha an zuang lut ve ta a ni, khami va pui tur khan. Ani Chanchinmawia hi Khatianga thiante tui tla ti a khatiang an awm kha a zuang lut ve ta ringawt a ni. Va pui tur khan. Maherawh chu a thiante kha chu tui an lo thiam a, an hleuh chhuak leh mai a. Ani hi tui thiam miah lo a nia. Thiante khan a tui tla an han la chhuak chiah kha an buaipui an bawi sawm vel ta a an hmeichhia kha. Chu mi an bawi sawm chu a chanchin mawia kha chhuak ve mai tur an ngaih kha an han in en chian khan e chanchin mawia hi awm lo an ti a. Vawiin hi Mim Kut thla September ni 28 Pathian ni nia vanduai thlak takin nimin lam khan nizan nge nimin hun lam tih pawh kan hre lo a tlai lam khawpuar tlangval fel tak mai chu Reiek kaiah a thian tui tla chhan a tumna lamah a nunna a chan phah niin thu kan dawng a, kan thu dawn hi a tawi khawp mai a. Tichuan, thil thlen dan kim chang zawk a hre turin tunah hian Khawpuar Branch yma President Pu Lalrindika kan be dawn a ni. Pu Rindik chibai le. Awle. Kan thu dawn a tawi khawp mai a. Enge thil thlen dan engtik huna thil thleng nge Inkhawt tlangval vanduaina tawk kha tunge a nih a, vanduaina an tawh dan kim changa kha mipui hriat turin report min pe thei em? Aw, thei e, thei e. Nia, hei, keini pawhin nizan khan kan han hre thut a, min tawng thut a. Ani Chanchinmawia hi a pa hi ei than zawn a, a nu Sangkungi a ni a. Chuan Anni hi unau mipa pahnih leh hmeichhia pahnih an ni a, Chanchinmawia hi a upa ber mipa upa ber a ni a, kum 20 mi a ni a. Chuan ani hi Aizawl lama pute hnena zu awm zawk a ni a, helai khawpuarah awm deuh reng chu ni ve a, sikul te kal a, Amaherawh chu tunlaiah hian sikul an chawl ve a, chuti lai karah Aizawla ka pute hnenah a zu chhuk ang e tia kal chu ni ta a. A thiante nen intihlim turin lui lamah Reiek kai lamah tlawng an kal a, chu chu an han insil dai vel kha tia inbual vel kha an thiannu hmeichhia an hruai pakhat kha An ni thian zaho kha mi paruk mipa an nia, hmeichhia pathum an ni a. Chu chu an han chhuk an han insil dai vel kha an hmeichhe hruai pakhat kha tla palh ta mai a. Chu chu heti lai khawpuar mi pakhat hi a tel ve a, chu chuan a va chhan a ni. Chumi va chhan a va la kha an thiante ho midangte pawh kha an zuang lut ve ta a ni, khami va pui tur khan. Ani Chanchinmawia hi a khatianga thiante tui tla tih a khatianga an awm kha a zuang lut ve ta ringawt a ni, va pui tur khan. Amaherawhchu a thiante kha chu tui an lo thiam a, an hleuh chhuak leh mai a. Ani hi tui thiam miah lo a nia. Chuvangin thiante ka tiang a awm ka tiin an zuang lut ve mai a. Tikhan a thianten chumi laiah chuan a hleuh thiam turah khan an lo ngai ve bawk a. Mahse a lo hleuh thiam lo a ni hi. Chuvangin a thiante khan a tui tlan han la chhuak chiah kha an buaipui an bawi sawm vel ta a an hmeichhia kha. Chu mi an bawi sawm chu a chanchin mawia kha chhuak ve mai tur an ngaih kha an han in en chian khan e chanchin mawia hi awm lo an ti a. Chutah chuanin minute nga chumi a zuan luh atanga minute nga bawr vel a ni nga an ti a maw? Sawi danin a tlak. E heti laia a thiante ho sawi danin tah chuanin kan zuang lut ve leh ta nghal a li ah chuan a li chu a thuk lam chu fit sawm bawr vel a ni nga an tia thuk tak chu nih hmel lo ve mahse le tui thiam lo tan chuan fit sawm pawh kha thuk viau a thuk tak a ni chutiang chuan an zu la a an han la chhuak khan han bawi sawm nawk nawk a Amaherawh chu ani kha han chhan theih kha a nih lo a ta a. Amaherawh chu chuti rual chuan ih an thian pakhat kha. Kawngah motor chang khan a tlan chho nghal a, kawngpui atang khan a hlat lutuk lo a ni awm e. Chu chu an han lat a, motor han chang kha motor remchang khan phar a, tikhanin khami motor remchangah khan Aizawl Civil Hospital khan rawn panpui ta a. Chutiang chu a awm dan chu ni deuh ber mai. Umm. Civil Hospital kha chu a han panpui ve hrim hrim tih thu kha ni tawh mai ang a tiraw? Aw aw a ni deuh ber tawh mai. A van zia lo em aw chu i sawi fiah fel fai khawp mai a, rilru te te in a tlawm ngaihna a thihpui tih kha a chiang hle in ka lo hre deuh a maw? Nia, tlawmngaihna thihpui chu ni deuh ber. A lainat awm emai, tui thiam lo chung chung a khatia a thiante mang ang khan a tung tui an lut lai tak mai a kha ni e. A fak awm rualin a tui thiam lo na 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 chu tih kha ka rilru ah chuan a lo awm deuh nih chu Pu Rindik. A van pawi em, a chhungte an lainat awm hle mai. Nia, ni khawp mai an lainat awm a thawng thut bawk nen nizan lamah an rawn sawi a, min thawng khawtlang ang pawhin min thawng thut a ni. Tin a kan sawi ang deuh khan tlangval heng thingtlangah chuan tlangval an ni ve tawh a, chuvang chuan tlangval thi hi chu hei eng nge thalai thi hi chu min deh dan te hi lo danglam deuh a. A mi dang kha kan ui lo e tihna lam ni lovin heng laiah thingtlangah chuan tlangval te in lo lang sar ve a. Tin kan tlem avang hian kan ui khawp mai min thawng tak zet a ni. Amah kha sikul kal lai a la ni em nge a chawl tawh rih? Chu a chawl a maw? Ani hi school kal a kal la kumin pawh la kal a mahse an chawl lai vel tak chu ni awm e. Pawl engzat thleng nge a zirlai nge a nih? Pawl 12 nge aw nih leh a nih hi ka va chiang lo e aw. Aw aw a nih tak chu. Ni e kha tlangval fel tak mai pawh a nih hmel a thlalak te kha kan lo hmu tawh a maw kan thian ten min rawn thawn a. A lainat awm kan ti hle mai a tin midang Nunna chhan a tumna lama a boral kha ni e vanduaina rapthlak tak mai a nih rualin a tlawmngaihna kha a ropui a chhuanawm tih lai kha ka rilru a lian khawp mai chu chu nakin lamah te pawh han zawh zui duh leh han sawipui zui duh che kan nei deuh a. Engpawh ni sela tichuan engtiangin nge buaipui zui a nih a, postmortem te a ngai em tin eng inkhua te a rawn thleng tawh em? Umm, chu nizanah chuti laiah kan inhriat tir khan kan han ngaihven a, kan han in phone pawh vel a, phung lama mite nen phone in kan han inbia a, tah chuanin civil ah naktuk dar sawmah postmortem tur an ti a. E, chuti nih chuan zanin chu heti laiah tihianin A ruang awm lo mahsela lo tlaivar ila, nula tlangvalin a thei theiin tih ang hianin kan tia ruahmanna kan siam a. Mahse chutih mek lai chuan khu lama mi kan mla, kan bialtu mla Pu Lalchhandama Ralte khangte khanin ruahmanna ten rawn siampui a. A hetiang ngai chuan khi lamah tih dan ngaihtuah ta mai ila tiin ruahmanna an rawn siam a. Nizan dar 10 bawr chho velah khan an rawn chhuak chho ta a, ambulance in an rawn phur a maw? Mahse kawng lakah te khan an motor rawn kalna ambulance ber chu ni loin an thiante rawn zuitute kha an motor ten chiang kuang lo te khan lo awm zui nen an rawn tlai deuh ta ni chin mai khan an rawn thleng ve chauh a. Chutiang chu chuan an rawn thleng a, heti lai Sakawrdai hian Community Health Centre kan nei a, khawpuar atang hian kilometer 67 vel a ni ang, chutiang chu nia Sakawrdai hi. Chutah chuan postmortem turin dar 10 ah postmortem ila an ti a. Chuta postmortem tur chuan tunah khan kan inthawn liam chiah. E, chuan postmortem zawh lamah khan vui a ni mai ang a tiraw? Aw, nia, postmortem hi rawn zawhah chuan heti laiah chawhnu dar khatah vui turin ruahmanna kohhran chuan an siam a maw? Aw, aw, aw. A nih tak chu. Kha ni e, tlangval duhawm tak mai, tlawmngai tih hriat tak mai a ni a. Ka rilru a lo awm nichin a pu Rindik. In lo la ngaihtuah hman chiah lo em ka hre lo a, in rilru chuan a lo dap hman tawh mai thei a. Hetiang ang hi chawimawina, huaisen chawimawina mi nunna chhan chhuak tute maw? Hetiang ang te kha khawtlang in emaw buaipuitu deuh awm a, a nih loh pawn an chhungte lam atang pawh hian dawn dan lama te kha in rilru in in la ngaihtuah thleng hman chiah lo em ka hre lo nain enge kha lam te kha in lo hawi in lo dap hman em? Nia, a mimal ang chuan kan sawi a, pawl ang tak chuan sawi chu la awm hman lo a, hei a chawp la thleng vut vut hi nia. Nia, khatianga awm dan takah chuan mahni thiante khatianga awm en thei lo a, va chhan chhuak tum tui thiam lo pawh han zuang thla kha nia. Chuvang chuanin engtin nge ni ang tih te chu kan sawi a, chu mahse pawl ang leh a eng lo ang chuan a committee ang zawng emaw yma ang zawng emaw chuanin sawina chiah chu kan la nei lo a. Mahse han tih awm tak chu ni te pawhin kei pawh chuan kan hre ve tho deuh tho a. Lai vela kha chu nia Mizo tlawm ngaihna Lehlamah chuan a ni hlein ka hria a, keima ngaihdanah pawh. Khatiang ang thiante beidawng leh lungngaia au, mahni thiam lo in hre tho si khan a inhre dawn tho a ni hian a thiam lo tih hi. Chutiang chung pawh chuan an zuang lut ngam mai a kha, a tlawm ngaihna kha. Lehlamah chuan a tlawm ngaihna thihpui a ni te han tih pawh ni la a awm viau a nih chu. Lehlamah chuan. Ni e, chulaiah chu eng pawh ni sela khatiang tur pawh khan tlemin buai zualpui han reh sela khawtlang hruaitute pawn in la buaipui a tul ang ang in inhuam em em ang tih kha kan ring a, chulai chu ka rilru a lian khawp mai a kan sawi duh a. Tichuan Pu Rindik, khawpuar kha ni e, khawpuar han tih hi chuan khaw hming lar tak mai a ni a, sakawr dai bul mai a awm kha in nia, in eng zat vel nge mihring eng nge in khawtlang dinhmun tlangpui a te kha min han hrilh thei em? Aw nia, khawpuar hi kan tam kan thahnem vak lo a, hei a pem chhuak hi kan awm ve reng a, in za bawr vel chu kan nih ka ring a maw? A mihring cheng hi zaruk leh sawmriat zaruk sawmsarih bawr vel kan niin ka hria. Incheng a hi. Chu chu kan ni deuhin ka hria. Aw, a thingtlang khaw nuam tawk tak a nih dawn chu. Kha in buai chung chungin mipui hriat turin report min han pe a, hetiangah hian khawtlang hruaituten a thil thlen dan dik tak mai social media hmang tangkai a min han sawisak thina hi Zoram mipui Zofate tan Zoram pawn lam thleng te pawhin a bengvar thlak a, a pawimawh em em mai a, kan lawm khawp mai a, report min pekah khan han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana lawm thusawina ang chi te emaw a nih loh pawhin sawi duh hrim hrim te i nei em? Aw nia tawh khawp mai nia, lawm thusawina tur a tam khawp a, lehlamah chuan hei heti lai khawpuar vel ah hi chuanin Vaitin nen khaw hnai te hi kan nia, Vaitin sakawr dai tih vel te chhiat han tawh leh eng emawni hian an tla thlamuan thlak thin, lehlamah chuan Vaitin sakawr dai te an rawn a theih ang ang hi ti hianin chhiat thatah hian min rawn pui bawm reng thin a. Anni zar hi kan zo nasa thei tak zet a, helai kaltlang pawhin lawmthu an ni, Khawvaitin leh Sakawr lai khua bik takin lawmthu sawi kan duh a. Tin, hei kan bialtu mla Pu Lalchhandam Ralte in ti lamah ruang a chhoh theih nan te ruahmanna engkim te min an siam sak a, a lir thei chungchangah te leh a doctor te leh engkimah te hma min an lak sak a, an lawm tak zet a chungah lawmthu kan sawi a. Tin, Pi Lal Chhuangzeli Sakawrdai kan i hei Council EM hian ruahmanna te tukin zing lamah te rawn tlan phei a, heti laiah ruahmanna te engkim mai min rawn siam sak a, tin doctor biak ngai te min an biak sak a, rawtu doctor Sakawrdai hian doctor a lo awm lo a tunlai tak hian Ratu lampang doctor te min an phone sak a, heti lai police lampang te min an biak sak a, tikhanin ruahmanna engkim mai min siam sak a, tin a ruang pawh hi hei ambulance an rawn la phei a tikhan helai ami tiang khan ani hmalakna zarin tiang hi awlsam tak leh nuam takin hetiang ang kan han ti thei a chungah pawh khan lawmthu. Kan sawi duh bawk a. Tin, khulaia thiante nia ka ti ang ang lo bawi sawmtu nei lo mi tam tak an awm laiin bawi sawmtu tur nei ten kan lan awm te hi a thiante an lawm tak zet an chungah lawmthu kan sawi a. Chu mai ni loin heti laiah kan khua thlengin a thianten min la rawn zu an la rawn zui a ruang te heti lai thleng hian la rawn thlah te hi kan lawm tak zet a nei. Uaime ang pawhin an chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Tin chutih rualin nangni ten a Zoram hriat leh engkimah hetiang anga kan inrin phak loh min han hetiang ang hun tha te min han pe a, min han siam sak hi kan lawm tak zet a ni tih laia kha lawmthu sawina tur tam tak a awm ang. Amaherawhchu chu lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Umm awle, report fel fai tha tak maiin min pe a, Pathianin vanduaina tawk chhungkua te kha vanduaina ina a tihnat zawng zawng te thlamuanin awmpui se tih kha kan han sawi ve duh a, khawtlang pawh nichinai sawi ang deuh khan tha lai a ni a, a nghawng na dawn hle mai cheu a, kan lainat tak meuh meuh cheu a ni tih kha a hnukhar nan kan hmang ve nge, kan lawm lutuk e aw. Kan lawm lutuk a keini pawh le.